tin kan inpung hman a, Aizawl FC i va hlu em tal a, tal a, kan inbuat zo, kan inbuat zo. Aizawl FC i va hlu em tal a, tal a, kan awm e. Le hei i hnung lam hawi rawh le ka fapa Mapuia hi School a kal chhung tih loh chuan Aizawl FC I League a an champion khan hei Aizawl FC form hi eh mi pakhatin a rawn pe a chu chu eh ti hian a hming te kan chhu a ngaisang em em a school a kal chhunga form uniform a hak bak chu ti hian Aizawl FC an champion tir atang khan A form hi a ha char char mai a ni. Lo hawi leh rawh le. Suk chhung bak chu a phelh ngai lo a, washing machine ah kan spin zawk zawk a, chuan a ha leh nghal zel a tiang a ro ve leh a ha leh nghal zel a, school a kal dawnah kan phelh a, chutiang chuan tun thleng hian tihian kawr dang ha miah lovin a la ha a, tin heng bakah hianin ah A video hi youtube ah ka office bang ina ka haw ve leh hian ka phone alo la nghal a Aizawl FC eh video youtube a mi hi a en nghal char char a chutiang chuan Aizawl FC champion tir atang khan tun thleng hian Aizawl FC a ngaihsan zia hi ala lan tir a ni.